Awle hei TC motor servicing station ah hian hei ka motor hi bal lutuk a hei hei hi kan han sil fai dawn a ni a sil hma leh sil hnu te an ti lang dawn a nih hi hei hi hei hi vakam maw aw vakam hian hei a chhung lam hi an hip tir vek a ti hian aw fai lutuk in an ti dawn a ni. He tlama hian hei ka pu a neitu pa ber a awm a ani hi hei kei hi ka tlai deuh hlek a sil kan sil thei tawh lo an tih laiin ani an lo tih sak hram a ni umm hei a champhai kawngah an kal a a bal khawp mai a hei hi engtiang chin nge hei umm. Eu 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 a van bal ve hneh khawp mai hei in tui hman hi thianghlim tha em umm motor sil nan pawn tui thianghlim ngei ngei hi lo tha a. He lamah hian a north lam section tikhan i i dah ro leh dawn mi engin nge i tih surf nge shampoo eh ah motor a motor taksa chu shampoo in in ti ang tiraw eh awle awle umm vakam lam kha hei vakam lam section kha. An lo bei nasa khawp mai a, ahh khang kha eng nge maw ni dawn le, a fai kim thei lo mai thei tiang tak kha chu enteh ka tlanna balh zia chu i hrethiam thei mai ang hei hetiang lai te pawh vek mai a hei umm huh hneh khawp mai hei. A balh zia chu hei hetiang vel hi nia bal tak hi ni ringawt mai a ni hei hi lei hian motor rawng te kha ei ve thei vangin silfal nghal silfai nghal zel loh chuanin ehh motor rawng te pawh hian a ngeih lo ve a lei kai rei lutuk hi. Neih khawp mai hei lei a kai hnem viau ni maw kai hnem khawp mai a tla hlawk hlawk mai a hnuai atanga lut khuan hi ti dawn em ti dawn e a hnuai vawiin kan tlanna chu maw Vaivut hlang a ni mai. A va rawh chak ve. Vawiin i sila la bal ber em? Vawiin kan sila maw? Aw. Bar ber. Bal deuh ber ang. Eh. Ka lo sil hmasak khan ka carpet kha i ti bo a, ti bo ta awih lo kan tih chu tul thum chu. Motor dangah erawh a bo lo tur a. Nia. Kan zawng nasa khawp a hemi chhung te hi a tui khat vek khan kan bun ruak vel a maw. Khi fai pep pep mai a ni hei. Hei BKL Visual Production. Youtube channel kha lo subscribe ve ru aw e a hnuai lam atang hi rawn phuh a saw ahh phone a lo ri a khawiah nge ka phone hi ka dah ber umm hei motor motor sil te pawh hi mak deuh mai chu. Motor aw khawnge ka phone chu ka dah ka post lawk ang aw hei ah. A ke vel te hi chu tihian surf hian an han tia amah chu rawng ei palh thei ang chi ah kha chuan shampoo an hmang dawn a ni helaiah hian shampoo dawr lo awm nghal bawk a shampoo shampoo ka lo lei eh cheng eh cheng sawm man in a tawng em engzah nge cheng sawm in. Sawm a mi Chiang sawm man a mi hman thin motor pakhat si nan aw tam mah mah em tam mah mah lo e an lei dan kha aw a chhung chu nan pahnih vel kan ri zak ang a maw a chhung rim tui kha kan duh ve aw Ka pu motor silna hi i tihna rei tawh em? Rei lo, kum ruk, kum sarih vel ni ang. Kum sarih vel maw? Hemi hi ram a mi? Ah, mi ram ka hmang ka thian pa ram. Eh, i thian. Aw, enge an i sumdawnna hi a zia awm em? Ni ang chu tar tawh tan chu chuan tih tur kan nei tawh lo maw? Aw. Ni hnuaiah kan inhlawh thei tawh lo va. Aw. Nau engzah nge i rawih tunah hian? Tunah tak hian pariat an ni. Pariat an nia. Daily in ami? Nge monthly in an hlawh i? Daily. Daily maw? 50 50. Eh, a va tha ve. Tha e, hei ti hianin. Hmun thenkhatah chuanin an 50 lo an lo ami? 50 nang. Aw. Kei chu ti hian 50 50 vek a nia maw? Aw. Kei ai hian an hlawh tha mah hle. Eh. A khan chu Engkim hi ka tum a nia, electric bill te tui hi kan pam a, a thianghlim lo kan duh bawk si lo va. Aw, hei. Tui te tui khuah mi kan han pam char. E, heta tanga khawi a hla nge? Khitah. E. Kem chan ve ania. Kem chan ve vel ami tui han pam a. Aw, helai ka stock leh a. Aw. Ka pam chhuak ta reng a maw? Um um. Kan tui hi thianghlim a. E, tui thianghlim lo a sil chu maw? Kan mi pawh hian an duh vak lo. Bakah tui al te lo awm a. An hi an fel tlat a maw? Aw. Kei hi ka check ve ang reng a. Umm. A bal hi an lo luh chhan a nia, a fai tur a ni. Kei hi ka thupui a ni mai a. Aw. A balh deuh hian ka fel tlar mai a maw? Umm. Chuvangin a inthah dang awm vak lo. Aw. A nih, hmeichhia deuh vek an ni mai a hei. Mipa pakhat an awm. Hmeichhia aiin mipa, mipa aiin hmeichhia an tha zawk. I ti deuh em i? A e, inchhung enkawlah pawh hmeichhia te chu thil thil neuh neuh an peih ta maw? Engkim an ti fai fel fai peih a. Mipa aiin hmeichhia hi motor sila an hnai thlai ti zawk maw? Zawk aw. E, a va mak ve. Kan that na chhan te chu inchhungah pawh che neuh neuh pe an nia. Umm. A nih chuan nitin motor engzah vel nge i sil? A thahnem ve. Average in two wheeler te nen vek chuan Aw. Hei tam tawh mai. Chhiat sin aw. Pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, pasarh, pariat, pakua, sawm, sawmpanga, sawmhnih, sawmruk, sawmli, sawmpanga, sawmparuk, sawmchak, sawmriat, sawmkua, sawmhnih, hnih, li, hnih nga, hnih ruk, hnih sarih, hnih leh hnih kua, sawmthum. Kei nen thum khat maw? Aw. Nitin kha ti 30 vel chu i sil zia ni maw? Aw aw nia vawi hi kan lim teh chiam lo a. Eh. Ni dangah chuan an awm hman lo. Aw. An sil hman ngai lo. Za in sil hman em? Sil hman lo. Za chu tam deuh ang maw? 40 leh 60 inkar vel a average in maw? Aw. 40 leh 60 inkar vel ka pu te hian an sil zia ni hei. Tunah hian. Chhiar tel in maw? Aw, two wheeler te pawh nia chhiar tel vekin. Ahh an hnathawh hi hei ka pu hianin thalai tan hna a siam sak a ni hei a dik tak chuan. Biangchhung kawi zawngtu te an ni ve hlawm a. Aw. Khang ho inhlawhna harsa te pe kha kan lo phuhuk ve a nih chu. Umm sorkar ah lut dawn se har dawn sia. Har dawn. A dik tak chuan 50 chuanin sorkar a eh hnathawk a a nghet lo a thawk tam tak. Nal deuh deuh a nula inchei ai ho khian an hlawh tha zawk ang a. Hlawh tha e, ni khatah hian sang an hlawh lo chu tlem che a ni. E, sang an hlawh, aw, sang an hlawh zel angin average in kan la thei nih chu tiraw? Chutiang chuanin kar khatah ni ruk a awm a tiraw? Gazetted officer hlawh a ni. Aw, Gazetted officer hlawh zat ah motor sil a bikin hei helaia ka pu hnuaia thawk te hianin an hlawh thei reng mai nih chu ah sawi fo tawngin nalh deuh deuh a. Office a inchei a hlawh tam vak lo ai chuan hetiang kut hna tak tak thawh hi kan inzirtir a ngai a ni Mizoram ah hian office ah nalh deuh deuh in kan inchei a kan kal a hlawh tlem te kan la a. Tichuan harsa zawk te hi kan lo intanpui tawn ve zel a lo nia maw? A dik chiah. Ka pu. Mahni pawh hmun hmangah midang hnenah inhlawh dawn se tiang zat hi inhlawh dawn lo reng reng a, a chiang reng a. Ti hian hahdam si, mahse an thawh rinna rah kha chu in seng ve ngai em aw. Aw. Ngawi rawh an hlawh kha i chhut leh chhin teng. Nitin sangkhatin kan chawk rual thei ta tawh. Chuan ni ruk Ni ruk an thawk ami kar tluanin. Aw ni ruk thawk e. Aw ni ruk an chuan sang ruk maw? Sunday an awl ve chiah. Aw ni sarihna kha Sunday chu nia. Lo dah lawk maw tikhan? Lo dah rawh kan lo sil ang. I dam em miss? Ka zin a hei ka haw chiah a. Kei pawh hei a sil thei tawh lo a tia mahse ka pu hian kan ti leh hram mai ang a ti nih hi. Aw kan inkawm laklawh tlat tiraw chu han chhut leh la ni kar khatah ni sarih awm a ni ruk an thawh chuan sang ruk chuan paruk hmun li 24 singhnih sang li kha kha ni daih a a lo berah singhnih chu hlawh zih ang an ni hlawh zih ang an ni a mahse engmaw chang chuan motor tlem duak ni hi awm ve maw aw chutah chuan sang khat chu an hlawh thlak lo deuh thin. Zasarih zariat te chu average chuan a lak theih tho. E singhnih a chaw rual thei ang a. Aw singhnih a chaw rual thei ang. Umm. Miss i lo sil ve dan maw? Eh. A fai riau a kei pawh hei ka phat deuh tlang tlang. Ah hei tah zin kual vel hei a tir ang ngawt kha chu ni tawh lo deuh a ni. Mak em em chu ka pu in a sawi ang khan motor sil tur hianin mipa aiin hmeichhia an tha zawk em tia a tia ahh ngaihtuahna ti thui khawp mai mipa hi mizo mipa te hi kan lak tlak loh kan ti dawn nge ni kan inthlah dah em em mai a kawng engkimah dik takin sawi ila office a office hrang hrangah hian kal ila hmeichhe hnathawk hi an tam zawk a ni office hrang hrang hian dawr ve mah teh u hmeichhia an lo thu thup mai ang a chhan chu lehkha an thiam zawk a ni ih average a lak chuan lehkha thiam an tam zawk a ni tih teh ang eh. Chuvang chuan eh Mizo mipa ten chan kan lak a ngai hle in ka hria. Sorkar hnathawk ah pawh hmeichhia an tam zawk a department head ah te ah ah ralmuanna hnuaiah chuan hmeichhia in tha em em a mah chu under pressure ah hianin ah a buai thin a ni administration ah pawh an tam a chuvang chuan administration a hmeichhia an luh phei chuanin ah pressure hnuaiah chuanin an an buai thin a ni chuvang chuanin hmeichhia hi an tang em em a lehkha an zir taima si a mipa te hi kan tan ve deuh angai ni tih kha hemi vlog ah hianin tih tak zetin ka rawn sawi duh a ni chuti lo chu nakinah kan hnam hi a ral tial tial mai ang hmeichhiain an phu tawk mipa hmu loin a inhriang a hnam dang an han nei ang a kan rilru na leh siang a khan assimilation hi chu ahh century tam a ngai lo an tia chuvang chuanin tun dinhmunah te chuan ral mai hlauhawmna hi a awm lem lo a. Mar chu kum za linga liam ta se Mizoramah te tu te nge awm ang tu fa te nge awm ang tu thlah te nge awm ang Pu Thanga thlah te Pu Liana thlah te nge awm zel ang a Pu Kumara thlah te Pu Rahula thlah te tih te pawh kha kan ngaihtuah a ngai a ni kan ram a nuam sia a sik leh sa. Vai ho hian it em em a ni. Chuvang chuanin hetiang ram zau deuh mai kan nei a, kan luah seng lo te pawh hi ih ram leh hnam kan hmangaih chuanin fa nei thei te chuanin neih teuh tur a ni. Sawm zawh loh tak tak a awm lo. Pathian zarah tih hei hi ngaihtuah chiang teh ang u. Fa sawm nei pawn hmanlaiah thingtlang lo thlo thlo chungin an thawk chhuak thei a, khawsak nawm kan tum lutuk te heng hi a fuh lo deuh lo maw tih kha i ngaihtuah ho leh teh ang u tih a ni. Hei kan motor silna hmun hi min vlog sak ve teh an tia. Chuvangin ka rawn vlog a ni. Vlog request kha kan ti thei reng a nih chu. Awle, in za vai a lo thlir tu te zawng zawng chungah biakin lawmthu kan sawi a. Subscribe lo, kan channel la subscribe lo te kha chuanin lo subscribe ve teh u. Hei singa kan tling tep tawh a nia. Min lo tan, tan min lo lakpui teh u tih kha a ni ber e.